Awle, vawiin hian arm wrestling chungchang kan sawi dawn a, a hmasain kei hi Liliveng Arm Wrestling Club Secretary ka ni a, player ka ni bawk a. Chuanin vawiin hianin arm wrestling a kan tactic in elh dan kan thiam te, kan hriata te kan share dawn a ni. Vawiin hian arm wrestling ah hianin top roll leh hook kan sawi dawn a, hook game. A hmasain top roll kan sawi dawn a ni. Bad girl, huh? I'm a nice guy. Liquor in my cup, I gotta really toughen up. Yeah, nurse strap. Awle, hei tunah hianin a hmasain a top roll a tak kan sawi hmain din dan tur sawi hmasa ila. Mi tam tak inel ngai lo chu queue an rawn dah a, hnung deuhah te tin an rawn ding a. Hei hianin weight a pe thei lo hrim a ni, an ban chakna tur khan hmang thei dawn lo. A kau vek a, an an ding hnung dawr a. Kei ka din danah chuan ka ke pahnih ka dah lut a tihian hnai thei ang berin awm pho deuhin ka kut leh ka zak zawng zawng te inhnaih deuhin tihian ka dah thin a ni. Chu chuan weight min pe a ni. Chuan mi thenkhat din dan din dan a inang lo a, weight kan pek thiam dan kha nia. Mahse enga pawh chu ni se awm kan pho tur a ni a, weight kan pek theihna turin boat hi kan hnaih ngei ngei tur a ni. La deuh a din lo tur a ni. Hetah thenkhat chuan hetlam an tlawh a. An ke vei lampang an dah chhuak a, ding lampangin an tlawh lut a, an intlawh khalh a. Hei hi phal vek a nia, a intlawh khalh thei vek a. Chuan helamah pawh a ding lampangah pawh a intlawh khalh thei a. Chuting bawkin heti zawng pawh hian a intlawh khalh vek thei a ni. Kha kha din dan tur a nia. Eh, hla deuha din ai chuan hnaia kan din khan weight kan pe zawk tih lai kha. Hemi a ka sawi ho a tlawhna tur ho kha chu kan hman thiam dan dan, weight kan pek theih dan dan a kha khalai kha ih keimahni ah takin a inelh hunah. Nangmahni rawn lang chhuak mai ang tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Tunah top roll set up kan sawi dawn a ni. Top roll, Top roll khel tur chuan kan risi sang thei ang berah dah tur a ni a, sang thei ang berin kan dah ang. Thumb close an rawn tiang a, thumb close an rawn tiang a kan in grip ang, grip an rawn tiang kan in grip ang, an rawn vuan ang. Top roll tan chuan a sang thei ang berah. Kan kut hi sang thei ang berah tiang kan dah tur a ni. A san poh leh kan tan chance a tha a ni top roll tan chuan. A sang thei ang berah kan dah ang a, kan vawnna ah khan nghet takin kan vuan tawh tur a ni tah khan ready go an rawn ti ang chung hunah chiah chuan nghet takin kan vuan ang a, kan wrist chakna hmang leh kan body weight hmangin nachina kan din dan kan sawi body weight kha kan hmang dawn a ni tihian hemi wrist chakna hian hetlamah awmah awmah pawh be kan tum ang kan pul ang wrist hian tihian kan pul ang. Chuanin automatic in hemi hi anmahni kut hi a lo inhriat mai dawn a ni. Lo en ula tihian nghet takin sang theng berah ka vuan a, nghet takin ka vuan a, ka roll anga keimah ka pull anga ka awmah hian pull ve ka tum ang, pull ve ka tum a kut hi a lo inhriat dawn ta a ni. Khan a kut a inhriat a, kha taka awmah pawh ve kan tum anga automatic in tah hian a bet mai dawn a ni. Hetia elh beh tung tung tum kha ngai lo, keimahni lamah kan awmah kan chest ah pawh ve kan tum ang. Nghet takin chungah kan vuan ang a, wrist wrist hian kan thuai chho ang. Tuna top roll kan sawi kha, kha kha chu a basic tak tak a ni a, top roll ah hianin tactic hrang hrang 20 chuang a awm ang, kha kha a pakhat a zinga pakhat ve chauh a ni a, chuvang chuan a zawng zawng kan sawi dawn lo a, khang kha ih midang kan lo elh ve pawh a kan hneh awlsam theih dan tur kan lo apply theih tur kan sawi chauh a ni. Top roll bikah chuan tikhan kan duh tawk anga hook kan sawi leh dawn a ni. Awle, tunah chuan hook kan sawi ve thung tawh dawn a ni. Top roll nen a danglam khawp mai a hook hi. Top roll ah kha chuan a sang theng berah kan vuan a, sang theng berah kan vuan a, hetiang kan pul kan tih tawh kha. Khatiang lo takin hook ah chuanin a vawn san ve vak kha ngai lo a hliamah ten vuan mai ta hian an vuan a. Chuan hemi hi ti zawng a pawt ve tawh lo khan a chhung zawngin a pum zawng ten an la thin a ni. Tihian a in lock chaih mai a ni hook ah chuan. Tichuan hook pull kan sawi hmasa ang a, hook pull ah chuanin nachina top roll a kan sawi ang chiah khan hetlama anmahni weight hmangin an pull ta a ni. Pum deuhin ti an dah a, chuan an body leh hemi hi engkar hlat tur a ni lo a, an ban hi a inhnaih ngei ngei tur a ni hook ah chuan. Tihian nghet takin an vuan a, heti hian hook in anmahni body weight zawng zawng nen an ban hrang lovin an ban chiah tak loin an body zawng zawng nen an tla thin a ni. Chutiang chuan hook an khel thin a, hook hi chi hnih sawi ta ila tuna ka sawi kha hook pull a ni ta. Mahni lamah kan pawt a ni tihian kan hook a, tihian kan pawt a kha kha hook pull an tih chu a ni. Chuan hook ah hianin pahnih sawi ta ila top roll ah pakhat chiah kan sawi nai. Hook ah hianin tuna kan hook hook pull lo zawkah chuan a sah a sah in an sat ve thung a ni. Body weight zawng zawng nen an nem ve thung ten an nem ve thung a ni. Hemi hemi wrist hmang hian hemi wrist hmang hian an sat tha ve thung a ni tihian tihian body weight zawng zawng an pe a ni tikhan kha kha a pahnih chu ni mai ta se a zawng zawng kan sawi seng lo ang a a tam a keini pawn kan hre seng bik lo a hetlai kan hriat chin ah mipui nawlpuina kan hman theih tur. Awlsam tea kan hman theih tur kan han share ve a ni e. Awle, vawiina in el video kan lo siam ate. Kan thiam bik vang leh kan chak bik vanga siam kan ni lova, hetlaiah in el ngai lo te, in el ve chak si a tih dan hre lo te tana siam kan ni a, an lo tangkai pui ngei pawh kan ring a. Tichuan, hemi dawt lehah hianin rules and regulation Video rawn siam leh kan tum a, chungte pawh chu in lo chang leh theuh ang a, kan channel te min lo en sak thin tu te chungah lawmthu kan sawi a, min lo like a, min lo subscribe sak leh turin kan ngen bawk cheu a, min lo share sak bawk turin kan ngen cheu a ni. Tichuan Arm Wrestling bikah i khel ve duh a, i tui a nih chuan Liliveng Arm Wrestling Club te kan zawm theih reng a ni tih kha sawmna kan han siam nghal bawk a ni. Aw tichuan arm wrestling ah hian zawhna kan nei ni chuan comment lamah te zawhna in rawn siam ang a, kan thiam ang tawkin kan hriat ang tawk kha chu kan lo chhang zel turah ngai ta ila tha awm e. Liliveng arm wrestling club atangin kan lawm e.